invent thei ni a kala chiat to chuan ti dam thei to lova dialysis ti char te amo sumle pai tam tak senga kal thak te angai thini chuan kal natna lolan chu dan na tan tir te he kan thria ta poimo a chan chu in hrelovin in tir kan in tir si lo chuan in hrelovin kal natna kan lo nei reng thei ti kai hria ta poimo ani alan chu dan tlang puite mi taksa chau ngoi hei thil dang apo om thei tho ma se kal natna in tan ani thei zan mut that thei lo te tian te kha om thei chuan vun ro le vun thak ne meu te mi zun in kan ti zun chuak sek angte abik takin zan lama zun chuak sek angte ate ka kal natna in tan ani thei chuan taksa le ti hol kham them thum te om theya chuan ke vung te om theya chuan mit le hei avel mai te alo vung alo bui thei boka chuan kan zuna thisen te po tel thei yan zun rong te po apo de phut theya in choi te po tui lo fo thin khang te kha natna danga te po thil danga po om fowa khang kan nei wang khanin kal natna kan nei kan kal a chetan ti te pe chu ni chuang lo amai ro chu kha alan choda na ni a khatian te kan omani chuan in entir wata emi kidney function test te mo yang te ti zun te test ultrasound te po a thakop mai adang te po oma tiang thi kan nei chuanin in entir wat kha poimo ni chuan kal natna la ka inven na e kan soi photo poimo wangin kan soi non le ang zun thum na kan nei chuan enkol thata poimo hle blood sugar level te regular ta ka check thin tur ani emi a normal a om tir reng kha poimo ani pani na chuan tisen sang kan nei chuan blood pressure kan check ngun tur ani blood pressure po a normal a om tir reng a poimo e pakhat na le pani na hi a poimo em alan chu kal chia kan ti te dialysis ti ngai kan ti te kal thak ngai kan ti te heng tam ber te hi zun thum dat na enkol lo wanga lo om te tisen sang dat na nei enkol si lo te te hi an atam ber te an ni chuan kal thalo tam tak hi soi tong khan tisen sang le zun thum dat na enkol mu mol lo wanga ni pathum na chuan tui in tam poimo he kan soi jing to chuan palina in soi zoi le taksa chet tam pangana chuan hemi sa thau mum le hil al chi al lang chi te reng in su paruk na chuan thil thum abik takin